Lam chhip kan thleng ta zing dar ruk leh a minute 13 velah khan kan chhuak a tunah hian lam chhip kan thleng a dar riat leh minute li a ni a lam chhip ah hian chaw kan ei ang a chuanin hetlai ah hian school a ni a tlai hi ram mek na hi lam chhip tlang a nuam khawp mai hei nuam tung tung lutuk hei hi lam chhip. An school ah primary school ania hei hi chuanin heti lai hianin kitchen garden an siam dawn a hetlam pangah hianin nakinah chuanin an la nuam khawp ang chuanin hetah hianin hei tlang hi mawi sin mawi lutuk saw tiau chhum nen. Tlai tiau chhum awmna saw chhingchhip kha nia chuanin a piah tlang lian deuh saw tawih tlang a ni tang chuan tawih tlang te pawh a lo lang a ni. Hetah hian chaw kan ei ang a chuanin kan tum ram lam panin kan kal leh zel ang heng hmun tawi te kan hmang ang tih chuan an lo siam sak a chuanin tun tum kan zin hi tunah hianin nilai a nia inrinni ah kan haw dawn a kul viau dawn a ni tun tum chu. Pute khua nia kan pu hi khawvel a thlang lian a kawr a thlang lian a kha a ni a hi thlang lian te kan tih chu a kawlhrit tih hi huaisen kha nia chuanin hemi lam chhip khaw chhuak hi a ni hi hei sang sang a sang sang a te nen hianin an inzui hneng hneng dawn a ni tun tum chu inrinni thleng chu ka inkawp dawn a ni mawi khawp mai hei hei hi Mizoram a ni ram dang kan ngai lo a mawi lutuk. Umm chaw kan ei anga chuanin khua kan kalna engemaw program kan neihna piangah kha kan ti zel ang a rem chuan kan zin dan chanchin ka rawn hrilh ang che u hei nu nuni te pawh thla la nasa mai lam chhip comprehensive a lo nia hemi school hi primary leh middle a nia chuanin hei tah hian chaw min lo siam sak a nuam bawk si hmun thengthaw nuam bawk si zirtirtu fel tak tak ten min lo. Chiau au a hei hmanrua te te u bj te te chuan lo ei dawn anih hi hei sang sang a te tah hian kim kim i leh nui a awm a kim kim i ten chuan ei dawn bawk a kan hmu dah bulah thu bawk a a em hei inti fel phawt ila thla te kan la zel ang hei. Hei hei pu Sanga hei ka boss a ni hi a ka boss ber a nia chaw kan ei dawn a ni hei. A nia sangha a kan la mek a ni sangha tam hle mai. Tui chang leh a sangha hei hei sangha vek mai sangha sangha a ni mai ha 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 hei lei atangin kan la mai hi che tut tut zel rawn rat che leh thin a kawt khu leh ui zel. Sangha vek a ni hi hei hei tui chang lei kha a nia tui chang lei dar 12 leh chanve a ni tawh a islung dar kan thleng ta nuam khawp mai hei islung dar kawn kawn ropui a ni hi islung dar kawn hi hei tah hian serthlum ti zuar engzah man nge serthlum. Za. Chhiat khat ah engzah nge awm? Sawm. Sawm pahnih te sawm te a awm a, za a nih chu. Nangmahni thar ami? Enmahni thar ngat an zuar ni tah hian a ropui sin hi Lungdar bazar hi hei min tuk lei sen lo awm apple te pawh khi za thum an te ni chu a kal lam chauh kan la nia kan la lei vak thei thei lo ni hi par kawn te kan la thleng chho dawn a maw hetah hianin. Thingpui kan in dawn a thingpui kan in ang tah hian eng lek haw le hei east lungdar a ni ka thianpa te khua ka thianpa Zerua te khua a ni hi Zerua Zerua khiangte te khua a ni a atang hianin. Hei i zung darah hianin thil ropui deuh hmuh ka nei a hei zun in vantlang zun in mawi em em mai a lo awm a hetah khan Aizawl velah khanin zung suh eh ni nang e suh tih te kha in tar thin a inziak chei chuai thin a mahse ni ah chuanin e suh tih kha inziak ve miah lo a ni chuanin tah hian ka va zung a ka enpui leh lawk ang che u hei hei fai pangngai aw. Pangngai lutuk a rawng pawh mawi ti hian hei ek hmuh tur a awm lo chu chu ni mai hei hi a ropui ka tia chuan hetah hian bawlhhlawh bawm tha em em mai a awm bawk a bawlhhlawh bawmah hian bawlhhlawh an paih thlap thlap a nih ka ring khawlai pawh a fai tha a umm hei tha khawp mai hei hi east lungdar a ni aw ka thianpa Jerua te khua ka tih tawh kha Jerua. Lungphoah mo hruaiin an lo kal daih mai a amah ka hmu hman dawn ta lo a ni tihianin biahte ah kan phei leng a thingpui kan inzawh biahte atangin ahh khawbungah kan chho ang a khawbung atangin kan kal zel ang tiang chuan hei hi ruat a ni e. Umm hei hla kungpui mual kan thleng ta a fan ropui khep khep em kan lut ang tunah hian tlai lam a ni tawh a kan chawina tur kha khutah khaw hranah a nia chuvang chuanin hla kungpui mualah hian kan kal phawt dawn a ni hei hi gate fee an lo tia cheng 20 a ni a to hran lo ve. La kungpui mualah kan lut chho dawn a ni ṭek ṭek mai na hei hi la kungpui mual hnung lampang kha a ni a pawn khawp mai hei a nuam lutuk a ni mai thing thelh vek mai a hei thutna te pawh tah khuan dai nuam sawng sawng mai ni la sa lum deuh hlek a mahse engin a dai nuam tlai chu ni sa awm lo a nuam lutuk hei la kungpui mual an chhuahsan dawn ta tunah hianin kan awm rei hman vak lova keini hi chu kal zel kan nia hetlai kal hi kan thupui ber a nih loh avangin tih tur kan la nei a kan haw thla tawh dawn a ni. Hei hi khawbung din tan kum sangha zakua pathum a nia mi nun tlang sakhaw rawng bawltu hla phuah thiam thuziak mi kut them thiam leh zir mite hringtu vul reng rawh se tih a ni huntu khawbung yma tih a ni a 1946 leh a khawchhuak te tih a ni. Chuan helamah pawh hian hla phuah thiam Pu Patea Pu Patea kha hetah hianin pualin an lo inlo bawk a ni kan chhiar vek lo mai ang hei chu chuan hetlamah hian awm bawk a Pu Damhauva hei ngaihsan awm lutuk Pu Damhauva hi an lo ni bawk a chuanin he lam pangah hianin hla phuah thiam te zai thiam te khatiang chi kha ding leh veiah hian a intlar phei bawk ta a ni. A kungpui mual chu kal kan awm nual tawh ang a mahse engin la hmu lo te kan awm takin an rawn ti a ni hei hianin ding leh vei a hmun hi zau nuam em em mai a hei pharh duai mai a nia nuam lutuk hi awm ngaihna a awm lo zawk tih ang vel chu a ni nuam hawi hawi tak a ni chuanin hei pu Saihnuna te ka pu Saihnuna te a lawi thangpa te lawi thangpa zai te pawh kha an hria ang a tiang kha a ni pu Kamlala te hei ka pu Rokunga hei ka pu Rokunga pualin. awm bawk a hei hi hlakungpui mual hi a hlu ka ti keimah chuanin hlu ka ti tawp a ni mai ah a pawimawh lutuk tunang lai phei chuanin tumah lehkhabu chhiar te thu leh hla lam te kan tui chilh vak tawh lo a tih theih a mahse engin an ni zarah hian hei thu tha tak tak te hla phuah ropui tak tak te zai mawi tak tak te tun thlengin thangthar ten ngaihthlak tur kan la nei a ropui tak zet a ni hei pu Ralngama te an ni bawk a hei Siamliana te hi hla phuah thiam lam an nia hei Arvanlawma hla phuah thiam Mizoram politics chanchin. Changtlung taka ziaka Zofate thatna tur hlir a, huaisen taka thuziak hmanga mipui kaihruai a, Zoram kal sual tur theih kal sual tur a theih ang tawka vengtu a ni tih a ni a. Pu Arvanlawma a ni hi Padma Shri a ni a, an tunu hi hmelhriat ka nei ve bawk a ni. Pu Arvanlawma ngaihsan awm tak zet. Umm. Chuan keini chu ti hianin kan riahna tur lam te leh kan chaw en tur lam te kan pan ang a, zirtirtute nen inkawmna hun te neih leh a la ngai bawk a, hun a la chep khawp mai. Tah hianin Pu James Dokhuma pualin lo awm leh bawk a, chuanin hemi ah hianin hetiang anga an pual a ih lungphun tur hianin kum sawm danah an thlang thin a ni, awm tlak an awm chuanin tiang chiah chuanin tunah hianin kum sawm sanghnih sawmhnih paruk ah hianin pakhat an dah belh leh dawn a ni. Tah chuanin Puma fate pawh an lut chho thei tawh ngeiin ka ring an lo thlir dawn nia. Heta awm thei hi chu Mizo zingah chuanin mi ropui hlang an ni Pu Zirsangzela hnam te te. Chuan hetah hian ka ngaih hmeichhia ka ngaihsan em em mai ngawr kan ti lawk ange kan pute lo phei hmain PS Chawngthui chu chiang sa ta tah hian Pi Lalsangzuali Sailo Pi Lalsangzuali Sailo hi a fans ruhkawl ka nia keimah hi. Ka ngaisang lutuk chu chu ni mai. Thu leh hla thiam lutuk hi a hla phuah zawng zawng hi a ril ka ti lutuk a chuvang chuan ka ngaisang tak zet zet a ni tih kha ka rawn sawi duh a. Hetlaiah Pi Lalsangzuali Sailo puala an lung hun ka han hmu thei hi ka in ka tan chuanin a ropui tak zet zet a. Nangni paw'n Pi Lalsangzuali Sailo hi in ngaihsan ve ngei ka ring a ni. Tah hian hla hla kungpui mual ro bawm kha a awm a tah hian hla phuah thiam aaa seng luh te kum sang zakua sawmriat paruk a seng luh te tih ila hla phuah thiam te upa te a pu dam ho va kap hlei a Elbiak Liana leh Zuithanga tih vel ho kha te an tlar a chuan hetiang sang zakua sawmkua paruk a seng luh te an ti leh ta kum sawm danah zel nih kha thil kan sawi tawh ang khanin. Kum sawm danah zel nia tah hian kum sawm danah khan an seng lut zel a tah hian kum sanghnih paruka seng luh te an awm ve leh a tah hian Siamliana Vanmawia Lalngama Laltanpuia Reverend Thangura te Zirsangzela Hnamte Ps Zawngthu Pi Nungchhungi te pawh an nei ta a ni sanghnih sawmhnih sanghnih sawmhnih pakhat a ni hi hei hi. Pilasangzuali Sailo guitar ngat Pilasangzuali Sailo pheikhawk maw khaw pheikhawk te a bag a sam khuih a van tha em hei hi a tha tawp a ni mai thil chi hrang hrang an lo dah a nih hi pawh hian kaptel kaptel Srikhuma te Jeffrey Dailova te thlalak an lo tar bawk a ni a ropui khawp mai hei hian thu deuh mai pakhat a awm ahh Zikpuii pa tiang hei Zikpuii pa tiang a ni hei hi tha sin aw Zikpuii pa kawr te a kawr te. Chuan Zikpui pa typewriter te hemi hmang hian lehkhabu tam tak a lo ziak tawh a ni ni hianin ngaihnawm tak tak Jebel dai lova thlalak te khi khi tak hi a awm bawk a chung berah hian chuan Siamkima te ke Zawla te Zikpui pa te. He museum tha tak mai an lo nei bawk a ni hla kungpui mual a hnuaiah khanin hei thang te hei savawm thang ni awm tak hre ve chiah lo a talhkhuang talhkhuang a ni hei hi kah tawh mai. Hei hi chu chehna ang a lian em mai Hnam la tawk. Hei zawlbuk ni maw? Hei zawlbuk. Zawlbuk hnuaia buh lem kan chhang nawi dah na nia. Hei bawh vel. Zawlbuk bawh vel. Hei bazar. Hei bazar. Kang dum chu. Hei la chawm na. Chawthleng a ni hei chawthleng. A ni tawh. Chawm na. Hemi thleng khat kan inkhawrh chuan kan puar ve viau ang. A hnawng lutuk a lai hnuai a rei si a. A rim pawn a vang vang. A ni khawp ang. Hei hi hmui hmui maw kha. Hmui hmui hmui. Chuan pui nula mahni hi chu phun pui kan cut hei. A lo duh da maw? Chu Pul te. La kungpui mual kan chhuahsan ang. La kungpui mual atangin kan tum ram kan pan zel ang. Lungngaih tur awm lo. Min rawn tlawh leh thin ang che aw an ti a ni hi hei. Hei hi hei hi zawl sei a ni a mahse tun hma Selesih Sangsarih khua tih kha a ni khawbung atang khanin zawl sei hian kan chhuk thla a khi khi ti lai hall awmna lian deuh emaw rawn tih zawm leh ang thla a la sak leh lawk hei hi zawl sei khua kha a ni a chuan khilai. Ah hei in inrel tawih awmna lai vel khi tun hma zawlbuk awmna lai vel ni khan an sawi a niin an hria a lal in bawr vel kha a ni a chuanin hetah hianin tun hma chuanin ah zawlbuk pawh pasarih lai nei niin an insawi bawk thin a ni selesih sangsarih khua a ni a hei pui khawp mai hi nuam lutuk hei nuam tak a ni chuanin an khuaah hian tunah chuanin in hi engzah chiah nge awm ka hre chiah lo a an tam lutuk tawh lo ang a chu Selesih Sangsarih kan han tih khanin ih buai hnua Burma atanga an rawn pem thlak leh hnu hun kha a ni a khatih hun lai khanin Zawlbuk kha khaw chhungah pasarih ngawt mai awm a ni. Pahnih deuh dawn ta a ni thil kan sawi fiam thu ang khan i helai program kan han hrilh hmasak loh na chu pawh kan final har lutuk a. Umm hei Zawlsei Middle School ah kan awm a Government Zawlsei Middle School a ni hei hi chuan tunah hianin inchungah hian program an nei mek a zirtirtu te nen kan pu te hi thla te ka la zo tawh a ka rawn chhuak ru anih hi chuanin umm Zawlseiah hianin an zirtirtu pakhat hi National Teachers Awardee a awm a chumi chu lawmpui pahin kan zuk tlawh zawk a chaw kan ei nghal bawk anga chuanin hmun tawh hianin Samthangah kan kal leh ang hei Zawlsei Middle School chuan a khua chu khu lampangah khuan a awm thung a hei Zawlsei Middle School hi nuam khawp mai kawt tual an nei tha khitah khian volleyball court a awm bawk a hei lang chin diam chiah khian. Champhai lama kan thiante pawh kan hmu a hei a tu ah kan lo han chho hmasa nge an tia champhai lamah chuanin tah hian hei hmun him tih an lo tar a ni school hi hmun him a ni a mawi khawp mai hmuh a nuam hei hi safe place for emergency an tia a nih hi hmun him an tia a ni tah hi chuanin naupang te an him anga hlei takin lungawi tak leh thlamuang takin an awm thei dawn a ni hei Zawlsei Middle School aw hetlai hi midday meal kitchen set pawh an nei tha e Samthang a ni Samthang mai mai Samthangah kan riak dawn a hei kan riah an tawh la chiang lo va hetah hian kan pu te an riak ang a hei a ruat a pawh zu in tur a lam ve a awih awm loh chuan khai kan khap fek fek mai a ni khaw khawvawt hnuaiah hetah hian vel ah pawh champhai atangin an lo lang hlawl mai a vel hi champhai kan thianpa a nia saw. Te zu te lo nghei tawh a mi thar a lo ni tawh a beer tawlh thin vel a kha beer tawlh thin engineer a nia mah hi engineer ni aiin beer tawlh a thlang zawk a te ti Aizawl SSA ho chawm tu pa nia hei hi tunah chuanin amah hian a nghei hlauh a midang a hrai ruih hnuah tiang vel kha nia kan awm dan hi. Chuanin hei zan mut kan chak tawh khawp mai a sang sang nen hian kan chau tawh a meinum te kan ai a umm homestay ah riak ro min tia umm le zing dar ruk a la ri lo deuh a Samthang khua kan awm a tunah hianin hei Samthang khua hi lo mawi khawp mai zanah kan zan luh a engmah kan hmu mumal thei lo a chuanin chung te chu lo hring nghalh mai a hei. Inchung hring lo hi tlem a zawng awm ve a mawi khawp mai hei Samthangah hian zing dar sarih ah program kan nei a zirtirtu te nen primary school ah khianin kan ti ang a chuanin hei biakin hi nizanah mawi ka ti lutuk a bible chhiar an awm a thla ka la tawh bawk a nizanah pawh chuanin. Vaphaiah chu ei turin kan phei leh ang a chuan farkawnah program kan nei leh ang a chumi tawtah champhai lam kan pan leh ang chu vawiin a kan hun hman dan tur tlangpui a ni a mahse engin eng eng emaw te kan tlawh ve ang a umm fiara tui te farkawn fiara tui kan tlawh ang a. Vaphai fiara tui kan tlawh bawk ang a han an chan dan ang angin thla ka rawn la leng a mahse engin kan zin hianin hun a chep theih em avangin thla kan la mumal hman thin lo va hemi bik tur hi chuanin a theih ang angin ka rawn ti ang umm hei hi nizan kan riahna ania homestay. An ti a hei hi zan khat riah man hi zathum chauh a ni a tlawm khawp mai a zathumin kan riak a a tlawm lutuk a pek belh hial tlak a ni kan ti a a nuam bawk sia chuanin anmahni hian an lo sawi a thawkhat lai khanin homestay hi an sawisel a an tia tlai homestay bik hi eng emaw sawisel na an nei deuh a niang tu te emaw ni hei hi chuan kan sawisel hran lo a nuam kan ti sawisel na lai tur kan hmu ve lo ve kan lungawi. A nuam kan tia chuanin hei hi kan riahna kha ania zan khat riah mahni za thum chauh ania tlawm khawp mai a chuanin chinah khan ka lo sawi hmai a hei ni rawn khi khi tan tlang kar a ni chhuak a ni umm khi khi tan tlang ania ni rawn chhuahna lai khi tan tlang lasi te pawh an tho tawng chu maw tunah chuanin tan tan tlang lasi te pawh an rawn tho chhuak mek tawh ang a. Umm hei hi tan tlang ania hei. Samthang high school ah kan khan kal lawk a zing karah hei lai hi lirnghing ina a sawina kha a ni a ti tlem tuam a awn deuh tlei tluai a lehlamah pawh sawn a ni deuh vek mai a chuanin. Hei hi engtia tih tur nge tih kan pu ten an ngaihtuah ang a, an sawi ho leh dawn a ni. Awle hei tunah hianin Samthangah khan kan lawm a, zingkarah high school kan han tlawh a, lirnghing ina a sawi chhiat kha chutah ka rawn tih lan zawk zawk kha a ni a, chuanin hei sawt saw tiau chhum nen biakin pu khu an feel a ni mai ta chuanin Samthang khua hi in zahnih sawmnga vel bawr. Nia an inngai a, hei an insak zawng zawng nen hian a mawi khawp mai hu inchung hring zawng zawng nen khuanin mawi lutuk chuanin hetah hian tan tlangin tan tlang karah ni saw rawn chhuak tawh a ni rawn chhuak lurh mai a a hmasa kan hmuh tawh ang khan chuanin hetah hianin hei a mawi ka ti lutuk aaa zin a man hla lutuk chauh reng reng kan hre tawh lo. Umm vawiinah hianin Pathian chawimawina te neih tur a ni a hutah khuan vawk an talh a an ri laih laih mai a chuan khi tlai a lo lang det det khi erawh kan zoom chhin ange aw zoom ve thei ange maw umm khi khi C_F_L a thlan a nih khi aw remchan chuanin a hmun hnaiah kan kal hman mai thei a hman lo mai thei bawk a. Chuanin khi khi CFL a thlan a nia chuan tan tlang hnuaiah te hian an awm a ni ni hi mahsengin thil pakhat rilru nat ve deuh na ti mai ang tha tih loh deuh mai ka nei a sava hram thawm hi hriat tur a vak em em mai a hei hi awm tawk hi chuan awm tho rualin khaw dang kan kal te ngaihtuahin sava hram thawm hriat tur a awm lo a hei heti khawp a ram ngaw ni si hi sava ka rin aiin an tlem. Chu chu a pawi ka ti, sava lo kap tawh suh u, Samthang khua te, nungcha te lo humhalh rawh u tih kha kan han chah che u ni rawh se. Umm hei Government Middle School Samthang ah kan kal leh a, chuan hei an school fencing hi mawi khawp mai hei a room a building fencing hi hei eng eng nge mawni zam hi hei hi an zam tir a hian a ti mawi lutuk. A van tha tak em tiang school hi ka vawi khat hmuh na a ni school ka kal ve nual tawh a tiang taka idea tha hi ka la hmu ngai lo saw ti lai a lang det det saw thing sai kha nia kan video hmasa lama mi kan hmuh tawh kha thing sai kha nia vei lampang tia kan en a vei lampang ami saw a hla vang vang khawp mai chuan hetlai a khaw lo lang hi khuang thing a nia. Chuan a piah leh a khua saw umm lungkawlh a ni pui khawp mai hei chuan het lampang vei lampang tlang heti hian kan tih anga vei lampang tlang ah sawnin chaw saw lurh tlang lurh tlang a ni saw saw tlang lang tawp ber saw lurh tlang a nia. Vaphai kan thleng ta hei way to fiara tui fiara tui kan en ang tunah kan kal dawn a ni hei zirtirtu ten min lo hmuak a ropui takin school te kan tlawh hman dawn lo a tun tum chu vaphai hian chaw kan ei ang a chuanin vaphai ah chaw kan ei zawh a farkawnah public meeting kan nei ang a all N_G_O tih te zirtirtu zawng zawng te nen. Chuan an bei dawn a ni. Hei lam sial hmun a ni vaphai. Mualkil. Helai hmun hi Thlantlang mual a ni a, Thlantla hmasa te Barbar atang Thlantla hmasa Sailo lal ti mai Roger thla te rawn tlak hma helai hi lam sial tho lo awmna a ni a, chuvangin Thlantlang mual tih a ni. Tichuan hemi Thlantlang mualah hian lam sial khuan lo awm tawh a, lam sial khua chuan khulaiah khuan Roma chu chuan tui khur a ni a, khulaiah khuan a awm bawk a. Chu chu thal laia kan thin avangin khati lai hi helai khua awm, Lamsial khua awm i Fiara khan chawi tur a ni lova, he lai chu ka fiar thei lo chawi ta a ni. Chu ka fiar thei lo tur khan a ni a, helam lai Lamsial khua lo awm san na hun hi a kum chiah hriat a ni lova, rin thu sawi a ngai a, kum sang khat zathum leh tih vel ah khan lo awm tawh a ngaih a nia. He helaia i Mizorama i zahmu ka thlah te lo tlak thlak hma ah lo awm tawh a ni. Tin, khatih lai khanin khua ka insawn insawn a ni, helai kher lo ah pawh Lamsial hmun kha an lo awm ve tho tur a ngaih a ni. Kha kha tawi theng berin an sawi a. Lamsial puk kha saw lai sawn Farkawn ramah sawn awm a. Le tlan tlang kha aw hei a lehlam pangper atanga lan dan hei hi tlan tlang a pan ropui ve tlan tlang a ropui lutuk ringawt khi khi pawn lutuk pawn lutuk chuanin tlan tlang hnuaiah kan awm a ni laih laih mai na chuanin fiara tui kan en dawn a chuanin tlan tlang hnuaiah kan awm a nuam em em fe tlan tlang area huang chhunga nungcha thing leh mau leh ramhmul te hi humhalh tlat a ni an tia ni hi tlan tlang area hei tlan tlang hi a ropui lutuk a ropui a ni tawp mai hian kan hmu chiang thei em. Hei hi a lehlam pangper atanga tlan tlang hi pangper hrang hrangin a lan dan a dang theuh a ni chin a ka rawn lan lak tawh kha hamlah kha chuanin hnim thingkung lian tak tak kha a ni mai a han hual deuh a helam pang chu khi kham ko tak tak a ni gate chhungah kan lut a fiara tui kan pan dawn a ni. Fiar tui lam panin kan kal ang hi ta khi tlan tlang kha aw tlan tlang hnuaiah kan phei boruak ah chuan vawt var mai leh nghal a nuam lutuk a hawih mah mah e tih ang deuh a ni. Teng teng mai nuam em. Ral e an tia nih chu in nge ni pawh ka hre ngai lo a ram hi nuam hrim hrim a ni hetlai hi hei ngaw khup mai a maw hei lungpui lian pui pui te cross te pawh a lo awm hei ngaw chhung awm khup mai a chuanin a so pawh up chho a ngai ta umm hei kan tla eh fiar tui hei tlai tlang kar tui hi fiar khan alo chawi a ni hei le hei le ropui a ropui a mahse thla kan lak sak lawk ang e aw. Zawng leh a a tawi tuk thei dawn lova fathla emaw a mi hawn hawn leh emaw in an ngai a chu chu i mi rethei kha an tla a ni chuanin chumi ah chuan chu chu fiara hi khulai thlang tlak mual kan tih khua awm thin kha a nia helai hi a rawn chhuak ta ngaih a ni chu chu fiar tui hmun hi ah hei parkawr hian an sawi thin a helai hi fiar tui kan tih chu chhan point thum kan sawi ang a pakhatna ah chuan thal va ek tan a ri kan ngai lo a ni pahnihna ah chuan thup ko theih tur thei a ni pathumna ah chuan tan tlang atanga chhuak a ni chu fiar tui quality ih fiar tui a nihna kan pawm dan a nia chuvangin fiar tui chu tan tlang atang luang chhuak kang ngai lo thal tui kang lai awm ngei ngei tur a ni tih kha keini point a nia chuanin fiar hi a chanchin tawi te han sawi ila ih a hun lai mi rethei a nih avangin ih tui chawi tura hmu ngai lova a chang ngai lova chuvang helai tui hi han hai chhuak nia sawi a ni a kum chi a hriat em lova kum sang khat zali bawr vel a ngai a ni helaia Mizo Zadenga te a Zahmuaka thlah chu rawn thlak thlak hma a khua. An ni ho hi hmar hnam hi chi thumin an rawn ta thla a, chutah a thlang tla hmasa ber kawngah khanin PRSL a ni. A dawt leh a thlang rawn kal leh te chu Fanai Lalnu Dar Zapili tih te tin hei kan he vel lawkah Thasiama hmun te a awm a, Thasiama te pawh hi hmar hnam tho nia ngaih a nia. Heng laia rawn tla te hmar hnam nia kan ngaihna chhan hi hei kan thlang lam an kal leh zel naah hian hmar hnam sul hnu nge khawbung tih te bia te tih te hmar hnam peng hrang hrang ho sul hnu kha a awm thla zut mai a chuvangin heng kawt ropui atang hetia mawi lutuk mawi lutuk a hmar hnam tih lam kha chu ka buai hman lo a hmun hi mawi lutuk a maw a hmar pawi tih vel kha ka buai hman lo. Hei a mawi lutuk thing zawng zawng nen hian a fiara tui chu a ropui na meuh mai kan history a thil pawimawh hmun pawimawh tak changtu a ni tih ka hria a mahse engin tichuanin fiara tui piah lamah hei a hmun hi Vaphai rama fiara tui hi a hmun hi bawn ka ti lutuk a nuam a ni tawp mai bawn lutuk bawk hei lungpui chungah te kan lawn ve nge. Hem hem mai na hei chung atangin fiara tui thla ka zela nge fiara tui ni lungpui chung atangin a hei kan chho tawh dawn e ka hun kan hun hi chep lutuk a tunah chuanin kan haw leh tawh ang haw ti mai ila vaphai ah hian chaw kan ei dawn a chuan chaw ei turin kan chhuk anga chaw ei kham fe leh far kawrah public meeting nei turin kan tlan phei nghal dawn a ni chuan far kawn ramah kan kal leh ang nuam e hi chu tan tlang hi ropui ka ti lutuk a maw. Tlan tlang tlan tlang hi lasi te tual lenna kha a ni tunah pawh lasi te ho chu an tho tawh ngei ang a. Khawi khawi emaw khian awm ang umm le kan rawn tih zel ang umm Maphai Fiaratui Government Fiaratui Middle School ah khanin zirtirtu High School te school hrang hrang kha an lo kal khawm a tihianin an kawmkhawmna hun tawi te an hmang leh lawk a chuan chaw kan ei anga farkawn lam kan pan ang tihian zirtirtu te hi a hmun ngeiah kan pu hian hmuh a duh thin a an harsatna te a ngaihthlak sak a tihianin chinfel dan a ngaihtuah pui thin a ni. Aw tunah hian government fiara tui middle school kawtah kan awm a chuanin saw saw ti laia khu tiau chhum lang tiau chhum lang piah lam zawng saw chu Burma ram vek a ni tawh a ni a kha ka rawn ti lang hrim hrim duh a saw saw Burma ram vek a ni tawh a chuanin fiara tui middle school hi nuam khawp mai hei nuam deng deng lutuk a ni mai chuan fiara tui hi ih a school hming hi kan pu phuah a ni tih kha khan sawi lang ve hrim hrim duh a champhai D O a nih laiin a rawn a phuah a tunah hianin keiin kan office ah deputy director in a awm a ami phuah hi a ni a chuanin hei school tual hi an nei nuam em em a school building te chuanin saw saw school office a nia saw sawn gate a awm a gate bula mi hi kitchen set a nia naupang chhun chaw eina kha. Tunah hianin Vaphai Higher Secondary School hmun turah kan awm mek a hei rel a lo awm sa vek tawh a hei hi kan han en dik leh zuai zuai a he hemi sak pumna tur hi ngaihtuah sak tur a ni a chu chu a ni a chuanin hema lam bikah aw hei hi khi khi tlang to lurh mai khi kan hmu thei em khi khi tan tlang kha la ni zel aw tan tlang hi mak danglam na em em mai chu. Thil hrang hrang atang hianin a lan dan hi a dang hlawk hlawk mai a ni zing ka rawn lak ah khanin ihh ngaw ngaw dur khup tlang pawng ang mai khan a awm a ah kha kha ni mai ta chuanin fiara tui vaphai atanga ka rawn lak khanin a to lurh mai bawk a tah khanin a lan dan kha dang leh a ta tang hianin hei khi pawng zum leh ta a ni khi khi tan tlang a ni tan tlang ropui khawp mai. Chawngtin ler hi tual chaina tan tlang kha a ni. Hetlai hi tan tlang kha a nia hei kan kal dawn la hnai leh tawh a school kan en zo a school kal ang tur te chuan saw tlai a pawng det det awm saw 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 umm tha siama sen lo neihna kha a ni a tah sawn kan kal leh ang a kan tlawh leh zawk ang a chuanin kan hna kan zo khat a tunah hianin hetlai bikah chuanin school ram te kan teh fel tawh a eng nge sen chho ngai te an ziak fel ang a chuan budget te an siam ang a chuanin school hi tah hian tha takin higher secondary school a ding dawn a ni le hei tunah hianin tha siama se lo neihna a kan kal dawn a ni rei lo te bak hun kan nei lo kan pu te min tlan chhan tawh avangin pu sanga ho in kan kal dawn a ni nuam dawn ai ai a nia hei se kan kal dan zawng hi a hma ka kal dan ang kha ni lo deuhin ka hria hrethiam tawh teh nuai lo. A hma kal dan kha chu a nia maw? Mahse a hma khan chhuak ah chuan kan chhuk a maw hetiang kan lawn chho. A ka kalna rei tawh lutuk a, tunah hianin ka kalna rei tawh deuh hlek a, SLR ka hmang a che deuh mai thei bawk a, kal pahin handheld pangngai a nia. Hei ram hi mawi ka ti lutuk a maw saw saw eng khua nge ni ta le par kawn a ni saw saw aw thek te te anih chu saw lamah sawn kinah a lang chiang ang awle hei le tha siama sen lo neihna chu khi khi ni ta a ni tah hian tha siama. Sial khanin nau han nei kher kher thin a lo nia a lo han nei kher kher thin lo sia chuanin kan tlawh kan tlawh tawp lo ang le umm hei le chhohna kawng pawh pui khep khep e. Haw pahin aw thlalak phawt an duh a khu ah khuanin a han ti leh hlawk a ni thla pawh thla han la ve a ni hei tha siam a sen lo neihna bawn em chuanin kan lut chho ang le hetlama chhuk thlak tur zawk hi lo nia. Kan lo han lawn chho thawt thawt a keimah hi ka lawn chho a zarah kha thla an la ta sup sup a kei min inhlei chu Aw hei a khai nuam lutuk thlalak pawh ka la nei ve lo video ka lak duh si vang hianin thlalak mumal ka la nei ve lo hei pu sanga te ka hma an kal bawk a nuam khawp mai hei a lung hi hei kan hmu chiang thei em huhu hi ni mai a man tha em tiang lai hmun te engtik ah kan kal leh ang tih pawh hriat a ni tawh lo. Ka hma kal hi ka pu ngawih ngawih ka pu sanga a ni ni luangmual lal a thul lo e luangmual lal han tih kher kha a lal chu ni ber e nakinah a hna tang te pension hunah chuanin a la VC lo ang tih pawh sawi theih pawh a ni lo khi khi vaphai kha ni maw e vaphai khual lo lang Heta tang hian. Aw kan school enna kha a lang chiang khawp ang. Lang chiang hle mai a. Saw tlai saw tha siam a se no neihna kan tih kha maw. Aw saw lam saw ai le lo eng tawh uar mai. Aw thei lo. Tah hian tha siam a sen loh neihna an chhoh dawn a ni thla la pah bawk si ka inpal thluang tih chu ka hlau ang reng khawp mai hemai ka intha zo vak tawh lo a ka thau ve tawlh tuk a Pathian zarah Pathian zarah tak meuh meuh ka thau chho tawh a. Ka hah hle ni hei le chuanin chaw le nichina ka rawn lakna pakhat zawk kha tan tlang tih vel te ka rawn sawi zawt zawt na kha a ni a saw saw vaphai khua kha a ni tunah chuanin. Tlang let leh lamah kan awm tawh thung ta. Umm hei tha siama sano neihna aw. Le tha siama sano neihna ah ka lawn chho ve dawn a mahse engin hei an te u a mawi zia hi a mawi in tih ve ngei chu ka beisei a ni. Pathian thil siam ropui zia hi in mitin han thlir ve teh u. Camera hian a mawi nei phawk chhuak lo zo lo ka ti thin zawk a ni kei chuanin. Mit lawng a kan hmuh ang hianin a lang ve thei thin lo va. Chuanin saw saw tlai khua lo lang det det saw kan zoom ang ka zoom hi a ropui viau lo va saw saw farkawn khua a ni a ta lo lang hi tah sawnin program kan nei anga ahh public meeting ang kha kan nei dawn a ni zirtirtu te nen khawtlang hruaitu te nen chuanin tha siama saw nei a neihna hei hi nia chuan khi khi tan tlang kha a ni ta a ni heta tangin ka rawn la chiang ang awle kan phawt ang aw. Tha siam a sen lo neihna ah kan lawn chho ang tunah e hei step an lo siam thap mai nih hi he step siam hi tam takin an sawisel luai luai kha ania tul lo an tia thenin a tha alawm an tia mihring rilru in ang lo ta na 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 chu duh dan te pawm dan te a inang lova keini erawh chuanin tha e tha lo ve tih kha ngaihdan han sawi em em tur kan nei hran lo aw. Hetlama in tlai la chuan china kan kal pheina lam kha a nia he lampang hi khu tlak chi miah loh tlak chuanin Pathian zar tak tak a awm thei lo umm hei le chho khep khep mai ang aw aw siam a se lo neihna chhuang chhuak ta. Barba lam lam hianin min lo lak leh hrim hrim tiraw. A hmun mawi tak em turu lutuk wow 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 hahdam sawng sawng mai khi le tlan tlang kha lehlam pang zawng atanga kan hmuh dan ang kha chu ni ta lo dang ta zak mai. Umm a mawi lutuk a pasanga ten thla an lo la ve bawk a ni tah hian umm hei tah tlang to lurh mai a umm ram mawi zia hi saw farkawn khua hei hi thlawhhma lo an neih na ho a ni farkawn lam lo chawngtui lam chawngtui east lam lo a nih ka ring heng ho hi ka rin danin ka rin thu ka sawi mai mai nia a ni e ka ti lo ania min lo hnial leh luai luai ange. A ni e ka ti lo ka rin dan a nih chu aw chuanin khaw khu Chawngtui East a ni hei hi chu. a camera hi handheld ringawt in ka la a a lo che deuh mai thei min lo ngaidam mai lo aw umm lamah chuanin chuan hetem chuan han inher phei leh a saw tlai saw umm vaphai khua kha a ni vaphai kha a nia chuanin ahh khaw hming hi ka hre vak lo thin a tiang kan en hianin hetlai te pawh khi farkawn lam hi chu ka hre thei mai a min hrilh a umm ropui khawp hianin a nuam ka ti fal tawh lutuk a chuvang chuan ka thiante min kalsan vek tawh keimah chauhin tlangah hian ka awm tawh a kan chhuk thla ve ange a tih chi loh den bawk sia maw. Hei a vawn chhan hi lehlam pang ami hi lo bal vek tawh a nih dawn hi a vawn chhan awm lo chuan a den khawp mai thla kha la pah bawk sia lo awm ka ti lutuk chuanin hei hi a chhuk thlakna kha a ni zel ta a ka inrap sual a ka lum tawp tawp ang tih chu ka hlau khawp mai hemah hi ka dul te hi a awm ve tawh a ka lum tha duh dawn ropui sia. Nuam e nuam e umm dam man a awm hliah hliah a ni dik taka sawi chuan dam man a awm umm a che lutuk ang tih chu ka van hlau em ka fimkhur theih tawp chuan ka keng a nia aw che vak lo tur a ngai ang nununi pawh hei theih ang tawkin lo inham tang thla ve a mahse hei tah hian awi zelo ka tla teuh lutuk umm. A mawi lutuk kha kha mawi ka ti. La la min la pe ve dawn nia ti. Um tah hian lungphum lungphum leh a enge inziak. Pawimawh tak. Ngawrh ka chhiar mai thei lo ka mit a kham chhiar kir kel lo mai ang tikhanin video kha in post anga chuan in en thei vek tho in chhiar thei vek tho in duh chuan a ni tawh mai chuanin hianin tih ang eng aw aiah aw haw lam haw lam kan ni ta tunah hian aw hei sanga leh nang nang hi an lo bye bye a umm Calendar leh thlalak ka hmuh tha siam a selo neih te hi ka kal ngam ka ring ngai lo a hmun hma ka in lo hian maw tha siam a selo neih hi ka dam chho in ka rap lo ang ka ti ve a nia chutiang ah kal pawn ka rah ngam ka ring ka kal ngam ka ring loh vang a nia. Pu Sanga pawn a lungdum a kim ta anih chu a kal ngam a rin ngai loh na khan a kal ta a tunah hianin a lawm a a lungawi khawp mai. Tih khan khan sawi tel ni se langin a hnuai thla hi chu hei bak te pawh an awm thin ang ka ring zanah chuan a dai nuam khawp mai umm hei hi ni mai ta a an chhuk thlak tan tirh na kha. Aih hian a. Awi awm loh tep an ti anih chu. Mahse awi lo ngawt thei pawh a ni lo nia. Khamah hian an kal thei khawp mai a maw. Kham pangah hianin an kal zet zet thei tlat mai a. Hei discovery te pawh khan en ula hetiang chi thla kham panga che chi ho kha mak tak tak kha an tlan zet zet ve tho ania. Ka hah huai mai a le duh tawk ang aw. Chumi tur chuan zirtirtu te pawh nih harsat te te inthlen hrih lo tul a. Tin hei VC te pawh te hi a sawi awm tak pawh a ni chan awm a VC hi kan zir lo lam a. Umm tun hian far kawnah kan awm leh tawh a hei Thasiama sen lo neihna te kan kal zawh khan chuan chulai Rural Bank bul hall ah hianin program kan nei mek bawk a thla te kan va la zo tawh a chuanin. Farkawn kawn veng ni awm tak a ni ta hi kawn veng a nia hei farkawn hi khaw lian tak a ni mahse engin sawi leh sawi hnu ral tlan an tam em em mai a ral tlan ho hianin kei chu ka ngaihdan ah chuan min ti buai a ni dik taka sawi chuanin tunah hian tawna damdawi an rawn tawlh lut nasa em em a bi te bi ret te kan han hriat ve nasa kan han hriat phah ve nasa khawp mai he lampang kan zin chu chuanin hetah khian tunah khian biakin ah khian inneih an awm mek bawk a farkawn kohhran biakin ania khi khi presbyterian biak eh ni nang baptist aniang ka ring nge pres aniang aw ka chiang lo chuan hei inneih an zo an chhuak mek a chuanin hei farkawn kha ania chuanin sawt lampangah chuanin ahh tan tlang lam kha a ni thung ta a ni chuan hemi program kan neih zawh hianin. Thil te kan eng a kan ei zawh ah champhai lam panin kan tan leh vang vang a zanah champhai kan riak dawn a ni chuanin champhai ah zirtirtu te nen eng emaw te han sawi ho na a awm leng a kan pu hianin tunah hianin kan director hianin ih a kaisang leh tep tawh a kan director hi pu thanga hi scholarship D C thin kha kan hriat atana kan sawi ve mai mai duh chu sikul zirna hi a vei em em mai a chuvang chuanin zirtirtu te hi a hmun ngei ah hianin hmai chhana biak hi a duh thin a tihian a ko khawm a ih hmun khatah an lo awm khawm a tihian an harsatna te an lo sawi a zirtirtu te pawn in duh duh sawi ro in duh leh ang ula phun ula a tia zalen takin hun a pe thin a ni chuanin tah chuanin ih farkawnah kan awm mek a ni chuan farkawnah hianin zirtirtu te nen tunah pawh inbiakna an nei mek a ah thla te ka va la zo tawh a umm tikhian han te pawh an lo ching nasa mai nu ho in laih laih mai a umm hei hetlai in hi pui te pui an mo na a nia tlat mai a chhuan te te in hei kan thawhpui te in a nia mahni lawk khan a pa boral a chuvang chuan tunah hian a chho a chuanin e l kan lo dah sak bawk a chuanin mi pawh a rawn join ve leh thei tep tawh ang car leh chuan a rawn join tawh ang chuan khilai khi car a tlang lo lang khi tan tlang kha a ni aw han sawi em em tur pawh ka hre lo hei ah Burma ram teh nau hi a ni mai e an tia khaw thenawm then velah te chuanin chuanin ral tlan ho kha kan khawngaih lo a ni miah lo a an khawngaih thlak awm a mahse engin tiang tak mai a zalen a damdawi min fah hi chu a rilru nat thlak ka ti a thinrim thlak ka ti. Hei Burma rawn fai a chhe tawh khawp mai hi chu hei heng hi second hand te pawh lei tur awm thin a rawn tawlh thla teuh zel te Burma ram atangin sing thum man te sing hnih man te India pawisa in a nia a thar hi chu sing nga sing ruk chho vel a nih ka ring a tihian second hand la thar deuh ang chi kha hei tiang em em a chhia a ni lo second hand la thar deuh ang chi kha lei tur hi a awm reng a an tia an rawn phur thla nasa thin a ni tia sumdawnna pui tak a ni umm naupang te kal diah diah mai hei ni sa khawp mai a vawiin chu hei farkawn kawn pui lai ber a nia nuam khawp mai nawm chu farkawn hi a nuam a ni farkawn hi kan sawi leh lawk ang e farkawn lampang hi ka nu te khawchhuahna a ni. Tunah hianin Farkawn fair a tui Farkawn welfare ah hianin keini pawhin ih welfare fund hi kan la pe ve ngar ngar a ni mahse keini chuan hmelhriat kan nei em em hran lo a tawh a mahse engin ih kan pe ve a ni ka nute khawchhuahna a lo nia mahse ka nute hi rawn pem thlakna Aizawl an pemna a rei tawh a buai hnu khanin Farkawn an khawm a Farkawn atang khanin Thekpui an let leh a Thekpui atangin khanin Aizawl ah an rawn chhuk thla nghal. Titih deuh mai a hnu kum engemaw zat hnuah khanin chuanin Aizawlah an inbeng bel a keini te pawh Aizawlah kan piang hman a tiang kha a ni a mahse engin Farkawn khaw chhuak kan inti ve a ni ve ngar ngar mai a ni mahse engin ka hrelo khawp mai Farkawn lampang hi kan zin ngai lova naupang te ka nih lai ka zin bak kha ka la zin leh lo hrim hrim a tah pawh chuanin ruang zuia kal kan nia reilo te kan awm a kan haw leh nghal mai kha a nia thil kha ka hre mumal vak tawh lo a ni kan la naupang deuh a kha tih lai khan umm rural bank a awm a ni hi khaw nuam tak chu a ni hrim hrim a ni farkawn hi umm khi ti lai khi khankawn a nia farkawn ah kan lawm chuanin hei hi hetlai lo lang chung rangva ho phei duat duat sawn raltlan ho awmna a ni. Hei ral tlan hian thleng hnem khawp mai a aw tlan tak an ni e. A lawmawm rual rualin kei chu ral tlan ho hi ka ngei deuh tawh a ngei lamah te hian kal tawh a ti mai teh ang maw mawi lo viau na chu chuanin hei hi ah Champhai lodge tourist lodge a nia a nuam hmel a ni nang Champhai sorry Farkawn tourist lodge a nia a nawm hmel khawp mai hei hei chu kan riak dawn lo a mahse engin thil kan ei anga kan kal leh nghal ang. Farkawn khua a ni e pui dup dup khawp mai Farkawn khua hian ral tlan an thleng nasa a a chhan chu khi khi lai khimi kan hmuh theih pawl chin pawl deuh rei ruai chin khimi tlang chin khi chu Burma ram vek a ni tawh a chuvang chuan Burma hi hnai em em mai a tah chuan tiau lui a awm ang a tiau lui khan khan Burma a ni nghal tawh mai a. Chuan khutah khuan an biakin te kha a awm a biakin thlang piah lawk khu kan program neihna kha a nia tunah hianin tourist lodge ah kan chho a thil kan ei dawn a ni ka puar nasa mai sia khi eng emaw ka ei leh dawn ni ka ei thei tawh dawn a tih vel a nia mahse khutlai biakin thla khu lak ka duh a current hrui hi awm khang lang a ka ngei khawp mai chuanin aw saw tlai lang ve ve saw chawngtui te kha an nih saw khi khi te khi tan tlang kha an zoom leh ang aw tan tlang hi ropui ka ti khawp mai a. Tantlang hi khi hi tantlang a ni tantlang ahh huai leh heti lai Burma rama umm ramhuai ho kha tun hma chuanin an inbei thin e an tia an indo thin a mahse chawngtinleri te lam hi an chak zawk thin a ni an tia ni chawngtinleri khi mi tantlang ah khianin khitia kan en chho a. Englo het lampang ding lampang te emaw vei lam amawni khi an sawi kha ka chiang chiah tel a tah khianin parliament house te khatiang chi kha an nei thlap mai a chuvang chuanin a ropui tak zet a ni khi tlang khi tlang ropui chhinchhiah tlak a ni mahse engin mak em em mai pakhat chu khi khi tilai tlang khi ve leh thung a na khi tlai tlang sang em em mai khi Burma rama mi khi fit fit sang riat chuang hret a ni an tia Mizoram a tlang sang ber phawngpui hi fit sang sarih leh tih vel bawr an ni awm a nia vang chuanin khi tlang khi a sang ve khawp mai Burma rama mi khi kha chu phawngpui tlang atanga kan en pawh hianin a la to lurh thei a an tia chu chu an sawi dan a ni chuanin tunah hian hei Ruata nen kan thil eina tur lam kan pan ve ang a an kal chho dawn a ni nuam khawp mai se ni sal tuk a ni sal tuk hi ka ti hlei thei lo farkawn ramah fiara tui kan en leh dawn a ni khep khep mai a na fiara tui hetah hian a lo awm leh a. Hei fiara tui aw hei le fiara tui farkawn ramah khan kan awm a chuanin hei tah hian dan leh dun a lo inziak a ni thupek ni awm tak art and culture atangin director art and culture department government of Mizoram hawngtu Vanhela Pachuau IAS chief chief secretary government of Mizoram a ni hawngtu tih vel kha a ni e chuan hei fiara tui farkawn rama mi a ni ve leh thung a hei hu mai a ni sa deuh hlek a lang chiang thei lo fiara tui farkawn rama mi nia chuanin chhiar zawh lo mai ang chhiar har lutuk ni sal tuk. Umm aw maite umm fiara tui atangin kan haw leh mai dawn a ni tikhanin fiara tui hi khawi zawk nge fiara tui tak tak farkawn ram ami nge farkawn lo lam ami eng khaw nge kha vel sawi mai dawn a kan theihnghilh hlauh chu a. Farkawn rama mi nge Farkawn rama mi nge fiar eh Vaphai rama mi kha fiar tui dik tak zawk tih kha kan sawi thei lo keini chuanin engmah hriat kan nei lo a rin dan te chu kan nei ve a kan theih ang ang chuan mahse engin kan sawi chhuah chuan in vawn a sang tih kan hlau bawk sia kan sawi kher lo ang a chuanin tikhan kan tlawh ve ve ta a clip kha in lo en ang a khawi zek nge a nih inrin tih kha ni selangin mahse langin gazette ah chuanin. Farkawn rama mi hi fiara tui tih a ni zawk a, a hnu deuhah khanin pakhat zawk kha rawn awm ve leh kha a ni a, awm ve leh han ti mai ila mawi lo ni lo se langin Mahsengin keini chuanin sawi theih kan nei lo, an sawi fiahna te kan en tawh a tikhanin kan ngaihdan dan kha kan ngaihdan ni rawh se. Piara tui kan tawh a, a nuam khep khep e. Hei dung tlang kan thleng ta e. Leh hlawl mai na dung tlang kan thleng a heta hei champhai lam kan nau te an lo awm a hei in chau em chau lo e aw chau lo maw tuibur lo hmuam leh tawh a engineer tuibur hmuam a nia kha kha hei presbyterian kohhran biak in mawi thei khawp mai chuanin u chaw tih khan thu min chah a an inpui hi awm a tah hian mahse ka zawng hman tawh lo Lianchhiari lung nen tlang ah kan kal lawk ang tia kan kal lawk ang a chuanin Champhai lam kan tlang phei tawh dawn a ni Champhai ah riak mai tur kan ni tawh a tun dinhmun ah chuanin chuvang chuanin hei hi Dungtlang a nia Dungtlang ah hian Dungtlang hi nula nei hmeltha e an tia tak tak ni maw. Bye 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 a umm leh te pawh kan bye bye ani kha tah hian ka pi hian hmarcha a lo pho theuh mai a hei hmarcha a rawn mawi ve Dungtlang aw Dungtlang khi tah khianin Pusi a chhuam thlang te in chaw te thum in chah kha ka en hman ta lo a ni umm hei hi Dungtlang Dungtlang hi nula nei hmel tha ti tlat ni aw leh mauh mai a na tlang kam atang ka hriat ve dan Dungtlang mek a ni. Lianchhiari lung nen tlang khan an lung leng hleng a chuan champhai kan pan tawh ang. Tah hian Weiṭhu Zokhua Lianchhiari puan tahna Lianchhiari lung len tlang Thangchhuah mual hmun hlui tih vel te lo ni point nga an lo pe a ni chuanin hetah hianin an tlan chho dawn hianin pawisa an lo. Ngai ve an tia kal man kha luh man kha. Mipa e khai kan pu te mipa mi pakhat sawmhnih motor chu kan free tir a tunlai teh hian vai ka pe. Hei dung tlangah an lian chhiar in lunglen tlang an tlawh dawn a chuanin hei eng nge ni lung an lo phun leh ta lungphun hi pawimawh thin a nih hi a ti ta lian chhiari lunglen tlang tih vel te a ni ka chhiar mai thei thin lo a ni hei lian chhiari lunglen tlangah kan awm ta a. Dungtlang lal fanu hmel tha a nia Lianchhiari hi kei chu hmuarah chuan ka kal ngam hauh lovang le tlat mai a na aw engti aw tlang hi sang em uai vel video te pawh kha a awm a an bon a ni hei. Kan kal hun tak hi a ni sa em a ni nuam tho mahse nuam lutuk nuam lutuk hetiang chhiar hi lunglen tlang a hei thutna te pawh hei a awm a umm an chah mai mai tawh a kei pawh ka hlau tlat hei a kham pawh khuk dan tur chu tihian kan hmu thiam mai em hei hi lunglen tlang thutna thin lo zawk kha a nia eee mual hi mawi zia hi mual za tam kar dan an tih te pawh min ti hre chhuak alawm umm heta hi Lianchhiar a Lianchhiar a a thu a nih khawtah khuan Maruat a umm thla kan laksak lawk ang e hei hi Lianchhiar hi puan tah na ania lunglen tlak an kal tawh a tah hian Lianchhiar khan puan a tah thin a ni hei lung nghat khan hmang a lung hi an verh kua chuanin tah sawnin a ngul lehlam khan bang ta a chuan hetah hian a thu a tah diai diai zel mai a ni daihlim hnuaiah Lianchhiar khan puan a tah thin a ni tihian nuam takin. Hei hi Zokhua a ni leh a hnuai ami hi thlang ami hi he Zokhua hi chu Aizawl lamah khan kan ngah tho a hmun hrang hrangah khan ti mai ang tlawh tur kha kan nei ve a. Kan ti chip chiar tawh lovang Lianchhiari lunglen tlang a ni. Awle hei Champhai kan thleng ta e hem hem mai na khua thim tawh a kan chuanpui pa Pu Sanga tlemin motor rui deuh a chuan chuan kawngah kan han hnufual deuh a kan pu ten min tlansan a chuanin hei circuit house ah hian kan riak dawn a zanin chu kan riak ho thei tawh ang inthen hrang tawh lovin umm nuam khawp mai hei thianpa pawn a di thiangi a phone a nih hi hei tah hian be bauh bauh mai police ngat leh nghal a van tha em chuanin chaw riah dun kan chak thu te a sawi a sang sang nen hian kan riak dun tawh dawn a zanin chu kan ti ti hle tawh ang sanga te vel te ho kha an awm leh a nuam dawn e chuanin hetah hianin. Circuit house Champhai he Pu Hawlan alo hawng a nih hi hei hi 2011 ah Hawlan alo hawng a saw saw kan pu awm bih dek dek ang kan pu hi hei sawi miah suh aw kan kan bih thla anih hi dek dek mai na nuam khawp mai hei circuit house hi. Kawt pawh a zau tha e chuanin champhai hi alo ropui tawh tuk a lehzual a la tun hma ai pawhin hei eng ut mai maw in tha tak tak in mawi tak tak kan hmu hnem khawp mai kan tlan chhoh na lamah in pawh a ropui champhai nge nge an lo ropui e ala hei circuit house ah an lut tawh a hei hi room number six hi kan riahna tur a nia. Pangngai e a nuam hei khum pahnih lo awm a Pu Sanga nen kan mu dawn a Pu Sanga hi kan senior ania education department a ka awm tirh te atanga min duat tu ania chu nen chuan kan riak dun dawn a ni hei hi bathroom hei inbual peih lo ka fai leh tawh lutuk. An tah hian zanin kan riak ang a chuan naktukah chekham program kan nei ang a chung dawtah hnah lan kan pan leh ang le ti zawng kha ni rih rawh se. Ei chaw kan ei dawn a ih pachang pachang rual in chaw kan ei dawn a hian chaw kan ei dawn a hei vel a pawh a awm vak tawh mai hei. Hetlai hi sangha a awm a sangha hi chu ka ei peih dawn lo kei chuanin chuanin hei vawksa arsa leh dal dal hi ka duh dawn chiang sa a hei hei kan chawhmeh tur a ni e tah chuan kan pu te an awm a tah chuan kan thluk phei peih lo a chuvang chuanin hetah hianin kan in ek beng dawn a ni a van tha em. Champhai bazar ah kan bazar tawkin chu hei sangha alo tam mai hei hi tuikhuah han tih ah khanin buhkara mi ang chi kha leilet buhkara mi ang chi kha a ni hei an hmuh nawm lutuk hmuh nawm lutuk mai na kg khat engzah nge ka pi kg khat zaruk a nih chu thak thak mai na hei. Sangha te tam mai. Kan bazar a champhai ah hianin Khiangawia te khawpui kal ang deuhin kan hawi hu hu mai a zawng tah zia sa te kan zawng mai mai. A ziahna tur awm bawk si lo va. Hai Champhai sa ni hi aw Champhai ah hianin ziahna tur tal awm se la. Mikhual tang rang mai kan nia ha enge tinge mi pawn an nei an hmet an hmet lo tan ve mai rawh u a buai thlak. Khualzin khualzin chang vang mai kan ni. Khualzin kal lai mek kan ni tiang deuhin kan hma bak lah la ko mai sia maw. Hianin vawiin hi vawiin hi Friday maw vawiin hi Friday ania nilai khan kan thawk chhuak a hei a chanve kan zo ta anih chu vawiin ah Maruat eh kan phaiah chuan khu pawh a induh tlat tawh a biak theih miah loh e rawn in tlan pel nghauh nghauh mai ni. In tlan pel char char kher a kha a ti leh tawh hei hmelhriat a nei zel hei hi hmelhriat a hmu leh a khi tah khian hmelhriat hi an awm zel a hei hi Champhai Venglai kawr a nia Champhai Venglai kawnah hianin hei sang sang kan nghak a thian te an hmu ve a hei Venglai phei a nia khi tak hian Vengthlang a awm ang a chak lam deuh ah khian a va buai thlak tak em hei Champhai ah hianin in nalh deuh deuh a awm kan tih kha hei heng te pawh hi sak lai a nia a ropui khawp mai hei dep dep mai a bang te chu maw heng te chu kan nei phak ve der awm silo a keini chuan maw chuanin hei Mizoram state transport bus nia hei an rawn nuai nasa mai ang e kha enge ni. Champhai hi a pui khawp mai sul pel zut zut mai lo ang bazar zo ta ruata bazar nual a thiante thil hawn tur leh hei pangpar hi mawi sin maw chuanin chaw la phit chawr chawr te hei circuit house a sengin ruata leh sang sang a hei hi kan riahna kha a nia pu pawh a lo inpeih leh at tawh mai a saw min lo nghak zawk ni awm tak a ni kan han bazar ve bawk a engmah kan lei lo aw ho hle mai. Umm zingdar kua a ni tawh a hei champhai leh let zawl thlir ho leh teh ang u eng lek haw le hei champhai leh let tunah hian kan thlenna hi veng lai a nia veng lai hi thlang berah hian kan awm deuh ti tih nge mawni ka ti khu lai te pawh eng biakin nge ni ka hre lo va mawi khawp mai hei. Champhai a ni hei hi aw champhai hi ngaihawm e tih ang deuh a ni e chuanin vawiin chawhnu ah hnah lan kan pan ang hei champhai ah kan lo awm a tunah hianin vawiin ni sawm pariat zirtawp ni a nia chuanin champhai ah kan lo awm a tunah hian function kan nei mek a tah hianin thla te ka va la zo tawh a hemi chhungah hianin. Champhai ah zirtirtu te N G O te an ko khawm a hianin zirna in chungchang sawi mek a ni tawh hian champhai hi pui khawp mai hei hi a veng hmawr lam tlai huan in mawi deuh ka hmu a khuan pangpar khaw nalh lutuk. Umm hei hnah lan kan thleng tep tawh a hnah lan hi kilometer 15 vel a nia hei lei mawi em em mai a lo awm a hei tah hian mihring kalna hei motor kalna lehlam lehlam in awm ve ve a hei mawi sin aw. Umm bye bye ule umm hei kalkawng a ka thian chhar chawp te an nia khawi a kal tur nge ni pawh ka hre chiah lo a kan bye bye vel ni kha border road organization project pushpak welcome to tuitholui tuitholui bridge a ni hi meter 50. Tui thaw lui tho tui tho lui tui thaw lui te ka tia a dik lo tui tho lui tui tho lui a ni aaa tha khawp mai tui tho lui a nia chuan tah hian lung a lo inphun a darkhuma kum 52 kan ngaih em em eheu tah hian thlan lung an lo phun hem mai umm. Chuanin hei hi hawilo par chawlhbuk a nia chawlhbuk hi an uar khawp mai sawtah sawn chawlhbuk hran a awm leh bawk a. Umm hei hnah lan kan thleng tawh a maw chuanin kan thlen veleh program kan tan leh nghal a tah hianin hnah lan higher secondary school ah hianin program an lo huaihawt a tah hian an lo awm khawm a all N_G_Os leh zirtirtu te nen an thla te ka va la zo leh tawh a tlangpui chu chuanin hei hnah lan hi. Border kha ni leh a border kan hrut ngar ngar a ni tun tum kan zin chu maw hei sang sanga te pawh ruata te pawh an lo awm a hnah lan grape uain an in a hei an khap fek fek mai a saw saw tlai saw Burma vek a ni tawh a ni hetlai tlang pawng hi Mizoram chin ala nia hetia phei zar zar a a daihlim chin ang deuh hi ni mai chuan a piah zawng saw chu Burma ram vek a ni tawh a ni Burma ram. Tang tang mai a Burma ram Burma ram dep ah khan kal ngar ngar tih lai chu tun tum kan zin chu chuan khi lamah khian lawt chawh a tah chuan kan riak ang a heta tang hian hnah lang khawi hmuh thui thei vak rih lo a sawt lam atang lo chuanin nakinah a rawn ti lang chiang leh ang umm hei program neih laiin kan han chhuak chho ru zawk a chhak tlak ah hian hei hnah lah nula ho in volleyball an lo beng a an thiam angem aw kan tia. An en vel a hei hnah lan khua a ni hei hi volleyball court nuam em em mai an lo nei bawk a hei hi school a ni nghal mai bawk a ni hnah lan a ni hnah lan tha em naute an lo pua let der mai a. E khai ka lo lang a va lut nan tih hei tah hian a van tha em hei puak chhuak anga an khel leh mai dawn a ni tikhan i challenge ami a van tha em aw. Umm hnah lan umm tah hian khua alo lang chiang e umm umm chuanin hnah lan khua hi in za sarih chuang an nia in za sarih vel kan ni e an tia mahse za sarih za sarih chu an chuan ka ring a hnah lanah hian puitei tlang hi aw hei a uai ngar ngar mai a van tha em. Ah i nuin i nuin ball a beng ve mi hei lo hruai rawh u a khawngaih thlak awm tiraw a khawngaih thlak awm asin khawngaih i nu awm khawngaih a nu khawngaih a nu awm ball a beng ve a a nun ball a ben san a ni riah a. A han pawimawh tha a han pawimawh tak em umm competition ami chuan a inbuatsaih a practice that loh chuan a chak theih loh chu chu ni mai thil dang a awm lo practice that hi pawimawh khan a fapa kha pick up hnungah a nghat tawp mai a a in zir ve a ni a heu hnah lan field hi a nuam dawn a hei eee khai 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 a pui em rem rem mai a ni hei stadium thal tur an lo nei lawm hnah lan ah hian hei eee khai ball a liam chun chi dawn lo nih hi an ni chuan a goal te tlan liam nghal char char kha a awm ve tawh lo a ni. An teuh hei hnah lan khua hi khi in hlir a nia tikhian hetlai thing hi mawi lutuk bawk ro mawi lutuk umm hnah lan khua a ni hei hi umm inkhel mek a tha lai ho hetiang field te lo nei ve ila kan naupang laiin nuam tur a nia keini kawngpui hnungah ka inkhel mai mai a. Field an nei tha khawp mai hnah lan hian hei umm hnah lan ah kal a kan hnah lan a ni umm mual tamah mipa ho in football an lo khel a field nuam em em mai volleyball court nuam em em mai an nei leh bawk a an net erawh a chhe hle mai a mahse tunah hianin primary school ah te high school ah te volleyball leh net te kan pe dawn a net tha zawk an dawng dawn a ni. An inbuatsaih sawn naupang chungin point lo chhiar nghauh nghauh mai sawtah sawn naupang pawn awl thei lo point chhiarah tal an tangkai a ni eee khai an tha em hei an net hi an khawngaih thlak awm khawp mai net tha zawk ngei ngei se kan duhsak e umm program kha kan la zo lo a chuvang chuanin ka zalen lutuk lo a ni a ni takah chuanin chuan chuan video te pawh ai chip chiar zawk entir nan inkhaw chanchin te rawn zawh chian a hemi hnu han tih chauh ang chi te a tha ka ti a mahse engin khati ang hun kha a awm thin lo a ni a chhan chu duty a kal kan nih miau avangin hun awl ka nei lova hian a theih ang angin an hun hunah rawn ti tawp tawp mai a ni Hnahlan khua a nuam khawp mai Hnahlan hi hmanah chuan ka kal tawh a mahse heng kan kal dan kha chawl zawk ang kha a nia tunah chuanin Hnahlan ah hian chaw kan ei ang a kan riak nghal bawk dawn a ni kan tour programme ah chuanin riak tur kan ni lo mahse engin riah kha an lo phut nasa mai si a chuvang chuan kan riak dawn a ni chuan nichina ka sawi ang khanin chip chiar tak leh tha taka rawn tih kha ka chak em em thin a khua kan tlawh nasa a mahse engin a rem lo a hun awm thin lo a ni nakinah hun thawl zawk a kan zin te anih chuanin rawn ti chho zel ang a kawngka khar leh daih tah khan mak lutuk em high school ah khan hel leh ang kan kan puiin thu alo la sawi anih chu a ri khum khum mai kan puiin thu alo sawi a hei hnahlan hnahlan higher secondary school toilet te anih hi umm hei an kawt a thing hi mawi sin bung ania hei hi bung kung hei hian thutna an siam bawk a volleyball an khel thei bawk a hian tha khawp mai volleyball tha tak an dawn ngei beisei ang kan keng a awle ka rawn chhunzawm leh ang nakinah aw. Pathum kan nei ta tah khianin quintal za atanga sahnih te bawr vel chu leng ve ta khan hei nitin hi an rawn dah avang hianin hetlama kan lo enge process zo lo thin hi leh keimahni hianin a wine making procedure ah hianin a processing ah hianin kan dah bawlh ve duh hrim hrim avang hian hetlama hian kan dah phawt a chuan heta tangin ih khita tang khian kan la thla leh ta chuan kan la thla kha hetah hian kan dah heti na kan process dan ah hian maw chuan hei kan crusher distemper ania. Chuan ih hemi a bin ah hianin kan chhung lut a aw a grape a kha aw aw kan wine grape aw a nih chu kan wine grape ah kan Bangalore blue Isabella hi maw hei kan chhung lut ta chuan tlem a lo crush ve deuh a hei hianin hetah hian a crusher hi a awm ve tho a hemi bin ah hian chu bak chu hetah hian Hemi ah hian a bik a crush a ni ta hemi ah chuan maw ah chuan a crush ta chuan lamah hian a mawng lamah hian a kuang a stems kha a paih chhuak ta chuan hetlamah a hnungah hianin pipe sawmi pipe lian saw kan kan fit a ih must kan ti tawh ta khami a her hnuah kha chu a grape aw must pump aw must pump khan. A grape a chu khami aw pump hmang chuan must pump kan tih pump hmang chuan a pump chu chuan ih an tank a hi ih aw ama ama grape an tawp pakhat tui engmah pawlh belh awm lo engmah thil dang aw ama grape a her a lo crush ang a aw tui ve aw tui ve tawh ta kha chu tui lo sawr chhuak ve deuh tawh ta maw chuan chu chu kan han kan han dah a chuan yeast hmangin tikhan fermentation kan kalpui a aw singkhat sangkhat chuan. Chuan aw fermentation a awm a hi fermentation a awm a hi thla chanve atanga kum khat ah sorry thla thla khat te chanve atanga thla khat te ah a inthun chak dan a sin a temperature kha temperature sah chuan a inthun chak ve ta a mi ni bakah hian. Ama in hi heat a generate ve ta maw khan sugar leh khami sugar leh yeast khan heat leh carbon dioxide kha sugar ka tih khan kan pawlh tho a mahse a grape hian sugar a tih tel ve ta. Alcohol chu tunlai chuan 11, 12 vel mahse amah Chini kan pawlh ve tho ta amahna flavor neih loh vang hian emaw kan han tih kan palette Mizo palette hian Chulai tak chu maw a yeast tel dan lai tak aw a yeast hi red wine te white wine te sparkling wine kan tih te hrang hrang ah hian tan hianin yeast hman tur bik hi a awm ta aw a tel zat tur a awm mai bakah eng nge aw yeast in yeast hrang hrang sang chuang a awm ta chuta tan bik chuan kan kan grape in a mamawh tur ang bik kha kan thlang chhuak a kan kan import ta France atang ten chuan chu chu kha kan kan pawlh ta chuan fermentation a kal ta fermentation a fermentation a kal zawh khanin ih adjustment neuh neuh acidity kan acidity ka inhriat angin kan grape te chu aw kan test vek a sawtah laboratory kan nei a heta kan test bakah hianin ripansila te kan thleng thla leh ta tih an lo cross check leh ta maw keimahna dana hriat a hran mai lo keimah ta. Alcohol lai tak a engtin nge in zawh adjust Kha kha chu adjust adjust a sugar content atang hian check thei ta sugar content chu miza chu kan duh tih atang khan mahse aw mahse red wine ah chuanin a tlem lutuk khan a a a grape a wine a kha a preserve zo thei lo ta khami ni vang khan premium wine entry level wine kan tih wine tha ho state dang atanga kan hmuh sap ram te state kan ni mahni Indian wine ngei ngei ho pawh ti mai ang a tlawm a maw to a maw ho entry level kan tih ho pawh ih red wine ah chuan 11 to 14 Zo ve hula zo chu chocolate ka ma ka zo adjustment adjustment kan te kan siam chu acidity te chuan a pH tiang zawng zawng chuanin a grape trawih te an lo tel lo thei lo a sugar te lo tel lo thei lo tah khan additives Ani le tunah hian sawtna ri chu siam sak percent aw 10% +2 +2 kha min lo plus minus kha chu awm lo thei lo vang hian ih a chhan chu re-fermentation tan re-fermentation an lo awm lo thei lo ta chuanin an kan grape ah hian yeast yeast hmang yeast a hran hma awm lo pawh amah han grape a skin pawn pawh a pawr pawh ah hianin bacteria eng eng emaw yeast a lo awm ve ta khami khanin a ferment ve nasa chutiang thleng khan chuan tin ih hemi kan chumi a fermentation a zo ta a hun a zo ta tah khan alcohol a sang tawh dawn lo maw kan a sang tawh dawn lo maw kan tih mai bakah kan stop tawh ta a ul kha fermentation kan stop ta mahse chhe te a la theih ve ta khami ni khan plus minus pah a waste ta aw a waste ta kha chu aw khami a in lo a kha hetiang bawr vel tlangpui ta kan tank khat a kan chu maw kha chu aw in lo ah pawh fertilizer ah chah lamah an paih chhuak bawk a aw a bak kha chu amah khan tui kha a lo insiam ve ta engmah tui pawlh pawlh lo leh eng hmang chuan Isabella chuanin ENA kan hmang lo a fermentation pangngai ngawr ngawr wine making red wine making process kan han google pawn kan han hrethiam rual hei a pawlh ho kan ti mai additives kan tih pawlh ho kan pawlh ho ah khan hemi a chawh nana tui a thenah tui tlem tlem zawng han pawlh ngai liter hnih khat te tam berah liter sawm sawmhnih bak chu tui pawlh ve engmah a awm lo amahna a juice in a bia sawh chhuah ngawr ngawr kha a ni ta chuan kan hetla mai chuan quality control hi kan ngai pawimawh lutuk a chhan chu wine making ah chuan oxidation hi a pawi lutuk a a browning a wine a tih brown mai bakah enge parameters dang hei vinegar ah wine siam hi chu vinegar a hman nghal theih mai nge polish remover rim te a lo nam ta khatiang khan a chhe hma lutuk a hetlamah temperature hi kan la control thei bik bawk si lo a maw hemi te hi nia kan buai buaina deuh deuh aw tunah hian kan nei nual nuai khat aw one lakh liter chu Ani a awm rei a awm rei kha thlan khat ni. Thlan khat te ta. Chuan a fermentation pawh ai a fermentation period ringawt kha thla khat angah dah ta la khami bakah khanin aw a min aw a max aw maximum ah a fermentation kha one month a i dah chuan a finish wine kha kan transfer leh ta tah khanin a la a la kan la siam zo lo hei eng nge kan la ti fim tha lo a fining agent hmangin kan ti fim leh a chuan filter kha chu last step ah an dah ta la kha bakah khan adjustment deuh deuh acidity te pawh chu a la englo thei a ph chu tih tih a la ni thei a khami karah khanin leh a tuina ama flavor pawh chu chu 5 6 months chu kan dah ngei ngei ta 5 6 months minimum chuan. Khatah khanin aw kha khatah kha chuanin eng nge kan thil hman a zir te leh kan bawlhhlawh hman a zir te khanin ih a flavour profile kha a rawn eng nge a lo in a rawn chhuak thei ta maw aw khami ah hianin eng nge grape te hian aw ni ve tho a mahse keini chu kan grape hi aging potential nei lo lutuk a chuvang chuanin han dah rei lutuk kha one year. One plus one year bak lo hi chu dah loh hram a temperature kan control tha thei te a ni lo a barrel ah kan uk flavor kan pe chhuak thei te a ni lo te chuan kum li kum nga ah chuan hetiang kan tank ah hi chuan a chhe mai dawn ta a chhan chu ih temperature kan control thei lo a sik leh sa a lo inthlau ve ta aw a che ve a chutah alcohol kha factor pakhat ah lo dah ta la factor lo dang khami thil dang hrim hrim ah pawh. Chu a container hi rei deuh dana chuan tha lo ang a tawh. Hei hi chu aw temperature kan control thei lo. Main main factor a ni chu. Chu chu chilling plant hi lei kan tum a glycol chiller hi a to phei ang reng lutuk a. Aw awk thing kha kan nei ve ta far hi theih loh. Aw hnah lan hian in awk thing kan nei ve tho a awk thing kan tih maw hi mahse hei kan la test lo a thing te nia kan la la lei thei si lo a. Chuan heta atangin a rawn phei ta um ruak kha chuan tan kan fill ta tank atangin tah hian kan fill dawn a chuan hetah hian a lo fill ve leh lut a a phei a hemi a bottling line ah hian a phei a chuan filter hnu kha tah hian eng emawni bawlhhlawh chu lo lut leh thei kan tia kan kan check leh a chuan tah hian a cap machine a lo chhut a a lo a aw aw aw. Nia in rawn phei rawn phei hmasa pui rawh ka lo ti tep a Umm en zo ta a ropui khawp mai a ropui tak zet a ni. A le vawiin hi ni sawm pakua Saturday dar nga leh a chanve pel hret a hei tunah hianin ah hnah lanah kan la awm a hnah lan atang hianin kan haw tawh dawn a ni hei hi hnah lan khua a ni a lodge ah kan riak a lodge atanga a lan dan a ni nizan khan a thim tawl deuh engmah a tih theih tawh loh a hei lodge a nia ahh lodge atangin. A rawn dak fan vel a ni saw sawtah aw lampang saw Burma ram kha a ni aw tlang vel lehlam saw chu Burma ram a ni tawh a ni hei hnah lan hi field an nei tha khawp mai an en tawh ang khanin a zau tha a bakah ihh ball han liam mai mai na tur hi a awm ve lo a ni chuan chuan field an nei tha khawp mai hnah lan hianin. An lawmpui awm khawp mai umm a rawn eng pup mai awle chuanin ahh vawiin hianin hnah lam atang hian ngopa ah chaw ei turin kan chhuk ang a chuanin ngopa ah tawi te program kan nei ang a bawk a chuanin pawl rangah hliappuiah saitualah tichuan kan ti thla ang a zanah kan thleng dawn a ni Aizawl hi zana thleng turin kan inhisap a ni le ti zawng kha ni rih rawh se. Ale hei thingkhan thlang lam varanda lam ania hei hi a chhak lam a kawt lam maw chu chu gate ania mangtha le tih te a nen tar hei kan thianpa pawh tho chiah a nih hi hei insiam peih leh at tawh ania ni chuan tho hma thei a maw hei hi zan a kan riahna kha ania a nuam ve reng mahse engin a lo hlui deuh tawh a eng eng emaw chu chhia chu a awm ve nial a mahse engin a nuam. A nuam a nuam a nuam a nuam vek a nuam vek tih vel a ni e. Pangpar. par te an mawi asin saron par te kan pu ania hei hi pu pakhat umm khawp mai a lam te la rawn ri heta in ruata tho hma ania ka thawh chuan in lo inbun fel ap tawh ruata tho hma thei sin en teh u khi sava khi tah khian an awm lens tha tawk nei ila chuanin thla te pawh a lak theih tur a nia mahse engin kan lens in a kawk pha ve si lovang tiang vel a ni nuam hle mai boruak a nuam lutuk ah hianin a vawt deuh na chu boruak a nuam a nuam lutuk hei a ngaihnawm lo hle reng heta hei hei nununi lo tho chhuak chiah a ni hi an siam peih at tawh hlawm mai sang sang a hei a in load fel vel mek a savan chiar nawk nawk mai helamah hian. Awle hei kan riahna chhakah khan ka han chho chhin a a lo zawl dar mai a eng emaw chuan ti dawn hian sam fai bawk a tah hian hei lungphun a lo awm a hnahlan lal Saithuama fa upa ber Laljohana 1916 to 1950 tih a ni. Hei hi a tawngtaina hmun a nih hi a dam laia thlan hmun atana a hual a ni a Lalchawna kha tah hian a han tawngtai thin a chuanin hei hi a dam laia a thlan hmun tur atana a lo hual lawk thlap tawh kha a ni a hetah hianin thlan an siam a ni tihian tah hian an phum a mawi takin a thlan pawh an siam a nih hi. Kan kal tep tawhin ka hria umm hei le khuang phah kan thleng ta a khuang phah hi in zah sawmli vel bawr a nia hnah lan atanga kan chhuah a khaw awm hmasa ber a ni hei hi hetlam kawngah ramri kawng lamah kan kal dawn kan kal zel dawn a kawlbem thlangah kan tlan kual thla dawn a ni. Hi khuang phah a ni a hetlai hi zirtirtu te zirtirtu hemi khua zirtirtu in a ni a tah hian thingpui in kan dil dawn a ni chuan hei hi hei khuang phah presbyterian biakin mawi khawp mai khi tha reuh lutuk heta in dawr te pawh a awm hei a an muk em em khawp leh nghal dawr lah chu a van tha em aw he khuang phah hi. Vawikhat kalna ania tlampang kawng hi hrim hrim in hnah lan atang he tlampang a penah hianin ka vawikhat kalna ania ka bel vak lo. Ar khaw thim dai ang deuh a ni. Hei kawng phah field field hi a en zel ang mahni tui tui na zawng hei hi kawng phah field a ni a nuam khawp mai hei goal ban leh lam e sawt a sawm e kawng phah field ar te bawng ek te an nual mai kalkawng en that a ngai heta khi. Heng khi khi lawi hei beram a rawn kai thla zet zet mai a hei thla beram pawh te in a hmuh nawm lutuk chuanin hei hei hian naute chuan cute rem rem khawp leh nghal a kum a tling tawh em ka pi e kum a la tling lo deuh a van tha em hei beram an lo awm sep sep mai beram naute naute pawh hei a awm tan chhe ve beram khuang phah hian beram te pawh an lo nei anih hi hei hi hei ar sual huai khuang phah ar huai ber a ni kha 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 chuanin hei hi vawk in vawk in a ni maw khi lawi a mi. He lawi khi An hlauh awm em lo chu maw. Lawi an nih hi hei le lo en kur kur mai lawi an nei ngah hle mai hei in lawi ami ka pi eh umm an van tha ve hei beram te pawh Beram te kan hmu phak reng reng leh nei em chutah Aizawl atangin hetah kan kan zin kual nasa a Champhai lamah te education director maw kan rawn zin pui a chutah khuan thingpui kan in dawn a zirtirtu te inah khuan kawngphah biakin kha in hi lak ngei hi a ngai thin thingtlang ah hian biakin hi mawi ka ti thei lutuk a. Biakin thlalak hi ka ngah khawp mai. Le khuang phah khawlaiah kan tei ta het het mai a ni mahse in a khua te a lo tawp piah thingtlang kil khawr deuh tawh bawk a khuang phah khawlaiah hianin ran ek hmuh tur a tam a. Rah pherh mai hlauhawm a ni. Khuang phah hi hian tower a awm ve a ni khi khi hei ka pu te thingpui an lo sem chiah thleng thla leh chiah tawk khawp mai an lawm hle mai aw hei kawl bem peng kan chhuak ta hei kan rawn tlan chhoh na lam khan ta saw sawn kawl bem khua a awm a. Chuanin saw tlai a ngil lamah sawn kan tlang pheng a hetlai peng hi ka thleng zing khawp mai a Pu Rohluna education minister a nih lai khanin mi ka hruai thin a tah chuanin kan kal thin a ni hei ka kal lohna rei ta khawp mai a a lo danglam nasa tawh e chuanin he lampangah hianin mimbung te hriang hmun te teikhang te kal pheina a ni ta tlai hi. Va dai dar vek tawh a ni tun hmain mahse ka kal lohna rei tawh tunah chuanin hma chuan metal lo a nia hei an lo metal tawh a lo chhe leh tawh zawk a nih hi Pathian tawk turin inpeih rawh tih te Christian thalai pawl teikhang pastor bial an lo dah ve bawk a umm ngopa. Sialkal Range Development Council Gam Sung Na Hong Tung Ta ah Gam Sung Na Hong Tung Ta an ti a ni Mimbung hi kilometer 30 chauh a ni tawh a. Chuanin tlangah hianin Ngopa lam aw thung a na. Chuanin kilometer 32 vel bawr ni hi ngopa hi chu chu kan la tlan leh dawn a ngopa chaw kan ei dawn a umm. Ngopa kan awm a hei an trip thla nasa mai chuanin ngopa hian kan awm rei tawh khawp mai zawlbuk ania ngopa yma zawlbuk anih hi yma ta chuanin ngopa program kan nei mek bawk a mi zawh hianin pawl rangah kan ti leh ang. Lawr leh zuai pawl rangah hei pawl rang ni hei tlai school te hi kan en a hetah hianin school sak dan tur te kan en a ni meeting awm lo aw ti tawp kha pawl rangah chuan mahni tak takin ti zawng kha a ni e. Awle hei hmanhmawh tawkin kan tlan sawk sawk a ṭam dil ah kan chhuak hlawl mai a mahse engin khua a lo thim deuh tawh a thla pawh kan la mumal thei ta lo ṭam dil hi ka la kal ngai miah lo ka vawikhat kalna tlat mai a a mawi lutuk. White lens lo keng la chuan hei ai hian ka rawn la tha deuh tur ania phone in ka rawn ti ta vel mai mai a ni hei umm Ṭamdil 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 a thleng ta umm ṭamdil a ni. Hei tun ang huna ṭam dil thlen chu awmzia awm thui vak lo kan kawmthlang lui kawr a thla lah ang chauh kan nia maw awmzia awm lo flash hmang ila eng pup mai bawk sia maw hei awmzia awm vak tawh lo kan hme sang sang tak ngial pawh a lang eng thei tawh lo a ni kan zinga ngo ber a nia hei nu nuni pawh a lang eng thei tawh lo kan zinga ngo ber pawh kei phei chu ni se chuan ngaihnawm lo thim mup mai ang umm P M Pasan fakna. Tikhan ni mai rawh se hei hi ṭam dil ah kan kal tihna kha ni mai kan va peng leh zawk chuan saitual ah chaw kan ei ang a chuanin kan haw ang lei Aizawl kan thleng tawh a mahse in Chamari atangin Zarkawt kawn thlen nan darkar khat dawn kan tang tawh a ni a van buaithlak tak em. Pu Sanga pawh hei a mu thlu lup lup tawh mai zin haw chauh nen chuan a inmil vak lo a ni tawlh lah chuan tawlh tawi thei mai sia maw umm a ngaihna a awm lo hnam mualah an lo par nasa mai bawk sia umm tlem tlem chuan kan tawlh ve leh dawn e. Zarkawt kawn kan thleng a kan la rei hmel khawp mai hei zarkawt kawn kan thleng tawh a traffic pawh kan pel ve tep tawh e kan chawlh leh vang vang hnuah khanin hei traffic point kan pel ve dawn ta e a ninawm ngat ngat khawp mai kan zinna video lo en tute chuan in hria ang a kan mai tawh kan chau leh dawn a ni in thlen hlan kan nghak leh tawh a in thlen thuai thuai kan chak tawh a mahse engin tihianin kan la haw thei si lo tih maw mangan thlak asin enge maw kan tih dawn ni in ding leh ta hmuk mai hi le chu le ambulance rawn hram ta ruai ruai mai khawnge traffic duty an awm ka hrelo phei chuanin maw nichin atangin kan tang tawh a darkawr inhma atangin tunah hian dar sawm a pel daih tawh a traffic duty erawh hmuh tur a tam lo hetlam zawnga kal te hi lammuala kal kan ni lo vekin a rinawm a a kal ve loin kan tuar ta a ni hawn te hmet a ngaihna a awm lo tunah mi damlo an rawn phur tawh a tunah tikhawp hian kan la tang a ni a tan pawh han ken vak ngaihna a awm lo pawi asin traffic duty kha ah ngaih pawimawh tur a nia ka ngaih danah chuanin engati nge traffic lam ngaihtuah reng reng loin tiang hi kan huaihawt thin tih kha ka sawi duh a ni pawi lutuk. Rilru hah em em in an awm a mi thlak asin chiah kha ni ka hlauh chu ni an tap an tap tawh mai a saw chhungte saw. Thleng tui tawh khawp mai a lawmawm tam takin Pathianin min hruai a kan zin kawng tluanin Aizawl te kan han thleng ve leh mai chu nia hei traffic a zam deuh a tih mai loh ah chuanin kan lawm khawp mai chuan emergency te pawh a rawn tlan kha phone lah chu nei ring nasa mai chiah aaa ring hum hum lutuk Lut thla ve leh phawt mai dawn nge mawni dawn ni. Pawisa kan nei bawk si lo a, thil han lei na tur em pawh kan nei tawh lo, kan inzin ta vek tawh. Ngaihna awm lo. Kan fian kual kan thleng phei a, kan treasury ah office ah kan tlan lut ang. Lehlam tang te rawn chhuk muah muah mai hi tak mai a na. Aw thing tham deuh atang ten naupang deuh te upa deuh te office kan thleng ta hlawl mai a na dar sawm pelh hnuah an lut ve hlawl mai a va lawmawm tak em tum lawk ang e. Aw hei kan thleng ta aaa khai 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 rap thlak lutuk le zavai chungah a lawm thu kan sawi a khawngaih takin min lo share sak ve leh ulangin chuanin hei hi kan office a ni a hetah a chung berah khian rawng hei lang thei lo a ni hi thim tawl tuk a umm awle mangtha mutui vek ule.